Ole in zava in chepele vek ule hitun tuma hianin video masa a kan post kha atam tak chuan in lo en to in kan ringa khata nge hmeichhe pahnih malakna malatu te zinga pakhat thlalak kha tuma nei karon tar lang a hei ama chunia teng hianin ama poi poisa ka nei lo mel khop meya e ti hianin Facebook lama te Instagram a mimal tin mo status a an mang deuh chuai towa tiang chu dia hei a chero wa khop maya a hmeichhe pakhat po hi nia an mule thuai tura ngai la thalak te po tin an mani po hi an man thuai tura ngai tai la ti chon hei caption a hi an chiar thu thuak tai la poisa ho lo I chung ten za na zo na thin rim na an ma chon tur te mi pa chung de ta na an fa pan una pa an thian pa in anun achana tuna kan poi pui india rama po helai mizoram jim te poina kan lo aw pui kan me chiat pui nge rep khe sung sanga thei top kan chhualai kara nanga me che ina inam pui chunga heti taka nun ronga che hi ichunga po za ngai na lan tir tlak ni in ka hrelo hremna chu ipum pel ho lowang voi ruk vel khai lum tlakini tui kwal mi nia soin drug addict ani e anti nge mingal dam pui arontia chiang kal khop meya ti chuanin ai hian chial luk tai la I thianu nen in thian mi pa te ronin mi pa in lo sei savela mo amel po danglam khopin in siama engang mihring nge mai ni le in chor chuana ti vel kha excuse atling lo in tor tur na sasia ka ngai to hian ka ngai lutuk an sei saklain in lo nui vel emo kha anianga meichia te hming chatu dik tak in ni mi pathalak ma an the dar choi lom le meichia ania wangin kai chuan ka di ve don reng lo in thalak po kha ron thon te u diman ngai lo an ni pon an ni aya no pang fe kha an dim paksak lowin an sei sa lom male a hril hei dan tu te kha ngai to ta cheu mihring nge in ni a ram huai sei satu te zinga hmeichhe pakhat zo karon ti helo poi Facebook lama anron post na sa angreng khop maya chuwang chuanin atitu te hi an chanun rongin arowa mayan sei sakta na kha chuwang chuanin katiang khopa tingen yang nun rong le shrem po an phu tok aya na sa shrem na po phu thang ka tam tak pe chuanin kai chu ni ila ka thian pai mo ka nge kan chung te mo kan naw te mo ni ta se chuan kan that ve du hialang ti khopa thin rema mi pui te poi na tuna an aw mek lai ania chuwang chuanin an thalak kan phau chua an mani lo hria piang emo lo mu inom chuanin arang thayang bera report thelu ngal te pokha pa pai mo viau dona chuwang chuan hei lo po hi an thian te pon yang chu an zon mu emo an chuak nge zel tura ngai tai la an pe ka tang hianin zon chua an harin gan ring lawa thanom nai vai te po an nei ve ngei tura ngai la chung tang te po chuanin ama mel hria tu sang te po an om nual tura ngai tai la chung tang te po chuanin hriat harin arin to lawani an thalak peran mu to chuan engpo ni sela ai video masa lama khanin kan ti chuak to tho nangin tilaya hianin abial nu chung chang akha han seile lok an duwa tilai hi an chianon le lok ila abial nu tu soi po hi ka thiam lo an om ho na tangin alo fa ho masadeya chanchu an chung te dam do ina ria pui angai awangin meche phani khian video khi jing dar li vela an va thona ka hlawlu tuka ka delete ngala tia medang rel po tum lo chuan jing daret vela visa thokten na rongan mu chau abial nu le meche phani hi ain shalok sa abial nu le hmeichhe pahnih te hi anin hrelok sa ti ania chuan achung chi a kan chiar zo tak khan hmeichhe pahnih kian video khi jing darli velan va thona ate ani chu an va thona ate number te po anin nei vek inarin oma abial nu kai chuan in karing lel khop maya nge abial nu tana hianin anin thurwal karing ani hmeichhe pathum ani don ti na ni chu video kha an thon a ti nia tinge number te khan nei thei in hrelok sa vek ania engkim an plan an ruam an lok ani lawang ti po asoi thei lawani chanchu midang hril po atum lo ti ni le se la ka hlalu tu ka dilit ngal atia ti ni le a
maro chu anga tinge mi dang te kha hril bial pa mangai tak tak ani chuan mi dang te kha hril thiai na mo nge police te pawh ning chu mo a chung le khat te pawh ning chu a thian tha te pawh ning chu chu tiang kha tiang chu nia hei te lai a thil thleng ania ti in a hril tha tur ania amaro chu delete ngal mi a kha thil video kha mi dang mu ve lau ni om tak khanin a khosa ani chuan jing ta re vela vizala thok ten ruangan chau ti ania abial nu le hmeichhe pahnih te hi ani hlalok sa ti ania number te ein nei veka teng khan in thon vek ani engpo ni sela nia thu chiang jok te pawh hria zel bei sei tai la tuna chuanin nia rin lelle lo rin dan thil thu kha ni mai ta enge in ngei dan ka hre chuang lova chu keima ngei dan ania ka tiang ko pa number te pawh in nei vek ai hlalok sa vek ani kha chuanin pin video te pawh anin thona teng khan hei chu tiang ka tiang chu nia athi fel to e te pon ti thei ni mo enge caption an ta eng nge kha eng ma ka hre to lovani ti chona delete ngal mi apoka bidang te han hril hria te mo han thon dar emo kha atum lo hrum hrim ani chuwang chuang ka tiang kha thil thlen dan ania po ni sela pathian thu chuan thim zinga thil ti chu enga ti lan alani yang alo ti ya tin sual chu tingen yang thup bawin omri ma sela thup len reng thei ani lo alo ti bokani sual man chu thi na alo ti boka chuwang chuanin he thil po hi engtik niam chuan thil sual ti tu te hi hriat thua vek an ni kan ringa un rei chu rial vak in ka ring lova tuna pakhat tiang hianin a mel te pawh mu ani to a tiang khanin an mu chuak chho zel tura ngai tai la pathianin a chui tu te pawh finna pe se misual thil sual te tu te pu ani chho zel thena turin tong trai na te pawh kan lo hre theu do nia ti lai kha top na ni sela thukim chang zok te thu chiang zok te front update thale zel kan tum don ya